ole voina chuanin mai chuar taka inventan kan seidona mitam takina kan ngai mo void sham kan du mo upatina kentel mai chuar kha lines kan ti ang chi mo khatiang kha engtinge kan pumpel thayang ti te mo khatiang kha engtinge kan nei malu tuk tur laka tang te khan kan invent thayang ti kha kan seidona ni amma sabera chuanin kan mai chuar chan chu upatina kentel ani mai ba ka khanin kemani kan facial expression te khatiang khanin omjian e ve thintani antinanin headline labial folds kan ti demo headline thlai enga tinge alo omdu kan ti chuanin kan tong zong le kan nui zong te a enge line in siam na sa ber khani ta ni chu kan maya chuanin chuwang chuan kan lo upat tel khan khami khanin dynamic lines kan ti enge expression line mo khami kan siam mai atang khanin permanent line alo siam thin ta ni chu chumi chuanin kan upat tel khanin align kha aron ti permanent a kan om mai lai te khating po khanin line khalo om thin ta ni chu adot le a chuanin enge crossfit kan ti mo headline kan mit sira lo om thin kha tiang te kha engwang lo om nge kan ti chuanin kan nui thin wang ani tro mihring chu kan nui thina kan nui khanin kan mit tian kan ti thina chuanin khami wang te khanin ahuna lo rei khan khatia ati shola in son enge ati shol khatia a in contract rang na chuanin kan skin a kha zoimuangin alo contract lo thei lowa chu chuanin atopa chuan a rei nuwa chuan permanent lines lo siam thin ta ni chu chumi dot le a chuan hei 11 lines kan ti ang chi mo headline om thla thin ang chi kha khatiang te kha engwangin nge kan nei thin kan ti chuanin mi then kha chu kan tong hianin enge kan tong zo hianin expression kan pena salu tuk thin ani antina hetia tong panga ya tong thereng mel panga pu tong thereng kha hetia hemi expression pe chunga tong ang kha khatiang kha mi hi tam tak hi kan oma chumi chuanin kan upat deu khan enge upat wanga kan mai chuar tur mai ba ka khanin khami mai chuar kha aron siam ma thin ta ni chu no pangte kan ilai tang te khanin aron om thei ta ni chu adot le chuanin hetia tivak vak thin ang chi te mo khatiang khanin mai enge mit ko san vak thin te khatiang chi ho khanin enge an nei thin kan ti chuanin an chala forehead lines kan tiang kha khatiang kha ron nei thin an ron nei thina chu wang chuanin meichia inni phei chuanin khatiang kha void sham turani mai chuarin du lo chuan smoker slip kan ti te om le ta hetiang laia te lo om in ring dolwa thin kha khang te po kha mejial zuk na sata wang ten lo om thin ta ni chu mejial kan zu chuan ten kan hmui kan ti ta khami wang khanin amasala kha hetian in contract a khami khanin kan skin a khan 3 saron siam a khami khanin permanent line kharon siam thin ta ni chu chuanin mi kan ei lo te hian te ti vak te hi a thalo ka chan chu enga te kan ti chuan headline lines kha aron siam thin headline line thla kha gravity wang te khating kha chi sang kan upat nai na ken tel wang te khang kha chu thushan lo ni ta ma se a om hun tur pa ngai aya ma ron om thin na chan te apa ngai aya na sa aron lan thin na chan te pakhata chuanin khang vel kan expression kan facial expression kan siam thin wang khani chuan poimo le deu pakhat chu jima te kan kal thina mo na kan thok thin na kan tho na weight kan lak thin te mo ha thlak kan ti thin te chan na sat na deu angai ta thin anga te hianin enge kan ti pa mel siam chet vak te ti mai ang mo hei kan tang lu tuka khami wanga ner vak te khatiang kha thei sang chuanin avoid tur ani hei ke pojima ka kal thina ma se weight kalak te hianin thei sang chuan mel ka englo thang thin achan chu kan ner vak du lo thina ni achan chu ngate kan ti chuan khami kan ner vak ka kan mel kan siam chet vak khanin kan siam chet laia nge kan maya lines lo om thin ho kha permanent arun achang thin ta ni chu kan om hetia kan sti lai chawa line ron om thin kha kan om mai lai po khanin permanent lines a khan ron chang thin ta chu anin enge mintilang tara mintilang upa thin ta chu wang chuanin khatiang te kha thei sang chuan avoid tur ani ya mo in du don lo ani chuan ka kher lo ti ho ta kha chuanin ka ron soi chuang lo khatiang kha chu poi ti lo ta kha chuanin lo ti kher tu lo wa lak thu ta pa po lo lak kher ngai lo ma se kina upat zela lines awanga I buai don ani chuan mo I maya lines lo lines le wrinkles vela wanga I buai don ani chuanin khatiang mai a khanin haute anga kan ngai ang chi a khanin lo te sayang lo in shian ve tur ani ma ni kha lo in chik ve tur tina chu lo ni ta
chuanin enge medical lama tangin engtinge khatiang line so ka treat thekan ti chuanin a hriat lang lon bera chuan botox kha ni ta ni chu botox chuanin muscle kha kan relax a chuanin khatia enge kan expression kan siam zonga lo in contract turte kha aveng ta chuanin a in contract lo na chuan kan skin po kha kan vun po kha a in contract lo ta kha chu chuan aligns tur kha alo siam lo ta ni chu amaro chu permanent lines kan nei to hnuwa hatia kan om me lai po lines kha lo in green to ni chuanin kha kha chu are har to thina chu wang chuanin engtinge mi thiam tan an recommend kan ti chuanin lines a om tak tak ma botox lo ti lo te kha a tha ti khan an recommend ta ni chu enge marketing lama lo ngai lo ula botox ti ro u ti lama ron soina lama ni lova ma ro chu a concern zol te tan enge medical lampang hovina professional hovina an recommend ti ha ka lo se version shimani chu adang le chon anasat zual tak tak ma akan lo ti thei chu microneedling kan tiang te kha ni microneedling kha ni enge vun khanin collagenation kan tiang te kha siam ta chan chu collagen te aron siam thale a collagen remodeling kan tiang te kha ron siam ta chu nin kan mai chuar to te kha aron timar le thei ta ni chu tlema zong kha chu kan ti don chuanin hei kan mai chuar tak tak ma mo ka tiang ma te khanin kan lo ti lok thei chuan ka tiang kha tha ni chu wangin mai chuar buai pui mai chuar ti mai mo mai chuar le lines wanga buai thin tur tan kha chuanin enge ka ti thei ti kha in lo hriat lo takin mom chemical piece te po ti theia achu anasan zual tak tak ma chuanin chu lo invent lok na khan ma thei ta ni chu mai chuar la ho tan ani chu mai chuar du lo tan wrinkles le lines nei du lo ho tan khanin chu enge ti thei om ti da ha sai ni chu